ka in leikha ziak tu David pa ruma chuan ka veikual seka karil ru abuain thutluk na siam har ka ti hle mai he in hi kan chua san mai don nge kan la ze lang ka fa te tan hian a poi thei ngem ti vel chu ka ngai tua chuti lai tak chuan ka fanuru matang chuan thoma lo chuaka pa apa ka hlau ka khuma in soi le vak to ania ti in ka fanu kum som pakhat mi lek chu aron au tuara atap zui ngal bok man mo devin ka fanu room lampan chuan ka tlan phei wata ka fanu chu khuma lo thu in lo khur dara boite lau to su le apa ka om hi lau to reng su o ti pa in ka kuwa ngal soka ka o ma be le pa in boite chuan apa in danga om dai la kan in hi ka hlau a hranga niang ti pa in amit tui tla chu a hrumial miala boite chu ka ena ka khongai lutuk chu ka mit tui nam sok thei hiala ni boite hello hi in dang om na tur kan nei hleinem ba ka hrang te chu om tak lowasin tia nemin ka kuang het sau sawa boite local ro ka bula lo mu ro o ti in kan khum lama chuan kan in kai pheita khuma chuan a nau chi a som pu ya chu alo mu hil bora thom engma hrelowa alo la mu hil ka mu chuan ka lom khop mai boite chu alaya ka mutira asir lama ka muwa som pu ya chu akila amu thung nau pang mai ti taka reilo te a boite chu amu hil le maya boite I kan tingota a ming tak chu lalrin feli ani a ma se fama sa lo ni bok nen boite ti hlirin kan ko mai thina ni tuna kan ina hian mi khwal room ti lova room dang pahnia ve troka pakhat kan ruma kan manga pakhat le chu boite ruma mi khwal room ero hi chu sompui toys vel da khom nan kan mang thung boite po kum som pakhat lai lo tling ve to bok nen mut sana du ve a keipo in puitlin zirna na thang ti in karia shantir ta ni chutia ka fa te an mut nu chuan ka phone phorin kan nu ne na kan hlim thla te chu ka thlir le wanga patling bianga mittuya luang le ta kan nu in boite ya nei nu hian rei fe chu na wa keng le thei mai lova kan nei thei to don love mo kan ti man hiala ma se boite kum sari la ya ni nuwa naw keng le in som pu ya hi apai ta a kan nu in som pu ya apai la hian in soisel na anei neu newa anei huna lo thlen meu chuan zai ngai hialina omta ama alu hrisel lo bok nen kan hu phur khop mai kan hlau thon ange in doctor te chuan apoi khop mai zaiemo naw nei pa ngaya kan nei tir chuan an pahni nan thi ve theya naw hi in du chuan kan titla thei tho bok kan in zai chuan anu nun na hian a tur thei ani van nei na sang ber kan chang hlawani chuan andam ve mai thei bok ma se kan be seilem lo chu wangin in du thlang mai te u ti in min hrila rilru abuai map hle mai ka mangai lo wang ni lovin mi paril ruwa chuan la mu lo le la piang mi lo ai chuan anu jok chu dam tir mai ka du zoka hreom ti tak chungin nau jok chu pai mai ro u ka ti tange nge a ma se kan nu chuan ka phal lo min zai ro u pakhat jok tal kan dam chu chuan na thani mai kan dam chu lo poina poilo ka fa hi ka ti tlalowang anun na lak ai chuan kanun na po hian tur don ma se ka poi ti lo kadam na tur ta na nun na lak ka du lo pathian du dan po ani lowang ka chungchang thu chu pathian thu ani e ti in atang tlat mai si a ka thlem ngial po in aril ru ka thlak thei bok si lo ani le I thu ni ro se ka ti tangot mai ani in zai chu an ran ta a than fim bol trok alo ngakin ka tong trai bang lo ani ber ma se achang hi chuan tong trai na hian omzia anei lovani ang ti thei rum tur hian thil hi alo thleng le thina in zaina ru matanga doctor lo chuak chu ka wapan wata a mela tang chuan thil dik lova omani ti ka hre thei ngal mai kapu enge chanchin ka ti wata nau te chu a tha in nu chu ati lai chuan ring leng long hian a thimo ka oilo reng ti in kameng tang ngal hru mai doctor chuan khai in sumro ala thilove ma se adin mun chu a thawak lo thi sena hlo hnem bok nen biak po ala biak theilo ti theivak kan nei lovani
lo tong trai phut mai te ati lai chuan nurse pakhat hi alo kala doctor chu aron hril ru sa a chu vele man mo devin in zaina room lam chu apan le ngal reife nuwa doctor chu alo chuak le a thlan tla te chu aron fru chuak mola min ron mel zok pa hian apoi khop mai mi hringa kan in chan zo taluwani ati chuan ka zoi noka kabul maya thu thlenga chuan thu nokin kamit tuya luang ngal zoi mai boite itel lovin kan fa te hi engtin nge mo ka en ko lang le apa anu hi khonge ti in min zo huna engtin nge ka chanang nu te em po fok man lovin ifapa hi kal san chu ani sia ti in ka tap chuak ta homa huna liam ve zela mithingai lunglen kho harna te hi chu khuarei chawina hne man ti hi chu keima chuan ani ve po in ka hre thin lo huna rei tuala kalunga leng tul ni mai hian ka hre thin ma se fa pani en kol ngai ka nia ka inte pachang lui ram ani pathian zara sarkar na chete ka tho ve wangin kho sak phunga chuan kan har sa em bik lova ka hring nu nero akim thei to hau lo thung ti ila ka soi sual lowang kan nu thi cham kan mana tanga thathum vel aliam o rang tia kan in chu leimin in hnolin a chim le ta vek maya van duina po hian min zong bi ke moni o ka ti rum thin kan in muna chuan mi hring chen na tura ta na in sak le ngam ani to lo wangin veng hran daya ka poisa khol sa mangin in dang ka leya al thar thaviwa aman po alo to uchuak wak lo bok lom taka lein kan cheng zui ta ti hian ka fa te ka tul pui ve top mai ani kum thum zet chu kan cheng mana har sat na le boina em kan nei ngai lo kho har na chau lo chu ma se kum thum kan luatling chi ati vela chuan a ma kan la hriat ngai mi alo thil mak deu kan hreta fo maya bungbel tlari rum te zana ke pen thom ti te tui ama alo in her ho le ringot thin te light ama lo in on le off te gas lo in on le ringot thin ti ang reng vel te chu kan tong chho newa arei tuala kum khata vei meu chuan aron chena tuala tukver ben rik thuai te khum soi thlengin a ching chho tana hei tuna po kan boina chu khum in soi hi ani ta ani nun hlui ngai tu ka mut reng lai chuan kan khum chu aron in soi hlok maya ka fa te po anron har chiang hle ka lo ku awata ma se rei in soi lovina re vele mai bok ka fa te ku ran chung chuan engei du ipoi soi kan neem ni min ti boi to su ti in ka han au deu thata khum in soi po chu are vele mai boka rei tok fang nuwa chuan ka fa te po an mu hil vele ta ka fa te mut thil le nu chuan lum ka ti ema wangin tukver hongin ka dak chuaka meizial zupa in rc te chu ka thlir wanga karil ru kom nevin kan nu chu ka ngai tu chuak le peka boite kan ma hun tura ta na ruwa manna kan siam zong te kha itel lo chuan a hlot ling thei hlei nem kan fa te an lo seilian anga fa te an nei ve anga putar kan ni nuwa kan tu te kain kan len kual pui thina nga kan fa ten api bula son vakal ro tia an soi hun tur thlenga suang tu in du thu kan sam thina nei kha tu na zong du thu sam tham ralta an ni mai sia ka vangai thin tak chem ti in ka phun sepa kamit tui tlan chu dan buai po ka tum lo ka in hrule zeu thina chutia reife ka om nu chuan tukver te chu khar tha in ka mu zui ve ta van nei thlak takin hemizan hian kan som lo mi khwal chuan che taron la zui lo hlawa tui takin kan muta ani zing ka tho ve meu chuan boitei chuan cho alo chuang min der to a nu tel lova seilian ti taka naupang te ni ma se in chung khur che ta hi chuan anu ai hi a o zo ve viau to ani chu ba ka na thok tu ber ka ni awangin ka ha hi a hlau ve thin khop maya cho chum le ei rel lam hi chu ati deuh vek to a ati thiam ang tokin ati ve vek thin anaw chu ambula lo omin a u chu alo aw boi ve reng boka
nau pang mai an lani na a kan ton ngun to e mawangin boitei point zan lama thil theng chu angai tu azui vak lo ani hmel ka tho chuak min lo hmu rual chuan sompuya chuan pa a uin minin fiam pui du lo fia lo deuh le lung oi lo zet hian a lo ti a kei chuan boite a u chu buai lom local ro kalo in fiam puyang che ti in ka kova a local vata boite inaw kalo omanga chokan ei thei ve le min lo aw ro o cha chum bak chu ti ngai va ka om lo kha cha me te lo ti lumla ai thei ve le min lo ko don nia ko ta son ka va in fiam puyange ti in kan chuak zui ta ni pona chuan minute somvel bak hun kan la mangman lowang tia ka fanu chu rak chel chul chungin pona aron tan chuak hlok hloka min ron kwa chunga a tap ngal hlop boka boite enge ni ta ti in ka lo zot vat mai chu bak chu ka zot thui lem lo a chan om ang chu ka hremaya karin ange in boite lung chia re nu chuan heti hian a soita a pa pona in chuan nu lok khan cho me ka chuang luma tv ka en pa bok ma se ka cho me chuan ka en sana piang in tv kha ama in lo in met son dai zela kaning lutuka ka ofa ma se ama ina in on le a remote chu boru ka nga ama ina in met son zuta ka en ring line remote in min lo voma ka hlau lutuk tin amit tuita chu atla thale a chu ta zet zong patling thina thokta ani ber mai boite inaw hi hruaila khi I pazama te na hian lo han kal lok ro in du zong ei tu lo han laula nakina ka lo hruai ang cheu ti in ka kaltir ta za mate hi kan kom chaka oman nia dor te siam ve in ka fa te len lu na berani kanin len point kanin bethathin hle a chung khat ang main kan om thin pamal kania ka buai zia hria in boite te u naw po hi min lo en kol sak fo thina an chunga po ka lom hle ani boite te po an kal ve maya ka thlir renga za mate in an thleng chowa an inan lu rual chuan rang mang khengin ina ka tlan lut ngala banga ka chemte khai chu la thla in apa he tangin ka phora lo chuak ro tungei ni ipoi ka soyem ni heti fakaw min ti buai ni a to pi thleng lo te ang eng rau po ni la ka hlau ei lo che tia ang bor pa in chung dunga chuan ka vei kual seka chutia ka vei kual sek lai chuan ka ma hian le khazial hi alo tlanol mai makka ti hle a he ina hian hei chen kan om ve to a chu le khazial chu voi khat ma kala mungai ei lo ka phuzok nge ani ma se chu le khazial chu tharwatin ka phel ngala le kha chuan kan chen na in lem hi alo in ziaka ka phel rual khan envelope pakhat atla chuak nol bok envelope chu ka chhar zuya ka honga le kha chuan thuziak thuiwak lo hi alo oma karam huai chober po hre chang to lo chuan ka man thowa lom ti in ka chiar zui ta chu le kha chuan heti hian alo in ziaka ka ming chu lal siam liani ani a he in hi ka pa hne na tanga ka ro chunani ma se ka pasal hian min hral saka tum reng thina hral lo ma la ka ming talin da ro ati thul ma se ka pa ka hriat reng na hluta ka ni a ka phal lo bur tu nuwa phei hi chuan ka that mayang che tia min wawa ching ta zeu le ngala ka hlau thong ani kan pa ka nei ma hian pasal ka lo sun to a fa pakhat kan nei mana tu na ka pasal nen hian fa kan nei talovani kan pa hi ko ran upa ni a ma se zu he takani mi zinga in ngai lova room chunga in thin kan in hral ka phalo china ngat phei chuan asua suala chua kan nu parum chunga chuan ram huai hi ani ringot mai a ruilung puamin kut thak noi nan min mang seka a chang le zan khuwa amu hil theilo lek tur hian min siama min ti dan zong chu soi se na ni lo ka ro sum wang chawa min nei ani ti tu nu hian ka hre chiang to khop mai ma se khei san file do ni la tran chan tur tha ka nei box si lova mi zinga la thaber om hian alang thiam le loya miten om takani
nu parum chunga chuan chete ma in kut min thla ka hrele chuang hau lova kan pa anga ko ran upa mi je thup thiam tak hi kan zoram chunga hian engza tak omang mo in thren ngot donila ka fapa ka ngai tu ba ka keima in nge hi ka chan ka hlau bok si ma se he tiringo takan omreng chuan kan nun na thleng hi na tor pha ka hlawani engpo ni se he in hi ka fapa chama chan turin ka da fel vek to a kanun alo to pani chuan kan pa in min ti hlum ti na ni ang he in po hi kan pa chuan ka fapa hi a pe phal don hau lo he le khalo chiar tu piang chuan khongai takin ma min lo lak sak don nia ti in alo in zia ka tho hak mai alo ni mo ti in ka phun se ba chuti lai chuan kom chak pa po man mo ze talo tlan lutin min ko ngal chiama tukin zinga kan thil ton te kha boite ten an lo soi chuaka thil thalo ka ti hlawin min lo ngai ven vat hi alo ni chutia ka lo thungoi reng min mu chuan a hrila highlight ling hle mai ke chuan thil om zia man thiam vatin lo thute thil poimo tak ti tura om tlat mai ti in kabula lo thu turin ka som zuya kabula lo thut rual chuan le kha chu ka lo pe ngal vata a chiar ve ngal mai bok a le kha chiar lai chu chik zet hian ka lo ena a chek le tlak tlak thina a mela chuan thin rim nan na sa taka mu the ani le kha a chiar zo chuan he tiang alo ni awang hi ani mo pisiam mela khan duk le ser ti vel kha alu om le thin kan zo la in ka in tau pal ati lo le ka tlupal ati mai thina rin hlel na chang kan lo hremi alo then om lak tlak lo tak po kan no ni hi a pisiami kha an ruma in ok hlumin an hmua amak kan ti in min thong hle a thi nu rei vak lova a pasal le an fapa kha indanga anin son da ya nu su nu a mureng don sia a hre om du don ema indang an luari don ani ang tin kalo soi mai thin ma se hei thlanga nuwa in lo in son lut hlol mai sia a lo zu renga ni ti kan hret si ani tin tukina boitei thil ron soi dana tang kha chuan zanlama thil theng thina om thin ni na soya ka chu thiam dan bera chuan in hi a hrang ani pisiami thla hian in hi ala chu san lova anei tu tur a fapa nge ina lu ma chu a thlarawa chol theilowani karing tin pisiami kha han pa khan ro sum i ta wangin a thatanga pisiami thla a ranta ka chuan a hlawanga indanga ain son pha ta ni karing bermai ati chuan ani om take kan buai phili theilu tuka kalo don toy hretani engpo ni se in lama chhophot teang kan la rel thale don nia ti in an inzui chuak ta an in kan thlen chho nuwa malak dan tur te ngai tu in kan soi hova police lama thu buai ziak lut ngotila kan tran chan ber le kha thuin ziak chu adik nge yem ti kan hriat bik tlat si lo wangin chui chian masak chu a thazokin kan hreta then om pa bula chuan ti hian ti teang na ka chol ngot thei si lova voin chu ka vakal le photanga zana kan rel thamai don nia boite ipo voin chu class chol mai te se an u naw hian in kuta ka dari mayang lo ban ma ka tum don nia ka ti chhun zoma zama chuan ole longai tu du su kalu om pui don nia ati nu chuan kan in lampanin ka chuak thlata na thok tura in siamin ka chuak ngala zanla malo ni a kan kom sakte ina chuan chokan ei ngala kan che dan tur te chu relin atu ka tangin ma kan la trananga heta kan om dan le kan thil ti dan chanchin zong hi soivek to lo mayang an pa kha in zep view ma se an fapa kha na pa ber bula arin lela wangin alo chui ru vereng to zo ka lo ni khatia ma kan la ka kan soi chu atak nuwa phei chuan a thil hria tam tak te chu aron soi chuak ve a pa chu atal buai tan ta police ten thiam taka andop nuwa in puangin kan nu kha ka rek hluma in ok hlum angin kalan tir ta ko san upa me u chu tu man min ring hello postmortem po kha kan ti talo re ngani kha ma se a thi zana tanga zan thumna atang chi a khan ti buai tu ka nei ngala
so ina kan om chung zong son zantin mai hian kan nu thla khan in puang tura min vawin min ti thai zantin tamai si a pathian thu mangin lo haule tin lo be ve mai la om zia a om lo a chan chu a soitu a hian tharau thiang hlima om tlat si lova min hlau ei lo kan rama po hian kei anga rong bol tu tharau thiang hlimina chen chil si lo aru ka poi khoi ru reng hi an tamin karing mani ina ber ka him tak si lova chuan ka om chun zom ngam talova ka fa pabula chuan chuan lam fa thate te siamin kan in chu kan chu asan ta ani ma se kan nu thla chuan min kian san tak tak theilova ahma ang em khan ron che to lo ma se tun nu thleng hian kamu manglama ron in lar chang po anei fo thin ka du amra chu ka seng ta ni hi ati tange nge a kan in leipo an fa pa chu pek let kan tuma ma se an fa pa chuan in leito a nei hlen ro u baka su nu tam tak mu tu ro om dona ma ni chawa om phei chu khuwa har du om e mai mundanga bul kan tran thar zo ka nge ati tlata wangin kan tilui du bik talova heta tang hian kan buina tam tak chu rein kan in rang po chu are hlen ve to tura kan ngai ta bia kan thom hriat thin te kha ka hrengai to lo khum in soi po ngai to lo ma se atop na ero ala ni hau lo thung thlamuang taka kum khat don kan om hnu chuan boina dang kan nei le tatlat mai keitu chhun lama office ka kal daya ka fanu po school kal rual ni to ina kal dai to boka ka fa pa om turin kan om na venga mi nula fel tak kan ruaya naw om tu kan tingota kan om pui nula ti ila adik zok ome chhun lama lo kala naw om pain in chunga thil ti ngai om anga te thina tlaya cho ei ngalin zanre ei khama ho vele mai thin thlan hi thum kal ta vela tang khan ka office bang hi kan om pui nu chuan thil mak deuh hi min lo hril le thina som pui hi ama ina tong le nu thina a chang le nui herin nei ni om tak hian a ban phar chungin atlan ku le chiam thin a che mak theilu tuk ti in a soi thina adang po a soi nual mai atira chuan ngai that lo na po ka nei lo ma se tlai khat ka ho chu thu thin thong zet mai min lo hril ta ka ngai re nga tha to lo kan om pui nu chuan ti hian hril thina som pui hi in mi kwal ru ma so na lut zia a tois vel kan da wang son a tois vel khalin om mai du aniang ti in ngai that lo na po ka nei ngai lem lo a tois po kha khal nge ya a chang chuan ka khal pui ve thin boka ma se ka kal son chung rei lo te le ka po hian in fiam pui le biak nei ang mai hian anui ri le her thina a chang le a tong ve le nu thin bok abul ka va then chuan angai te hian a om le thin bok sia mak ka tiru hle thin a tois ru ma kher lo po chu tianga om chu a ching fo thin ma se nau pang chuan suang tu na thian an nei thina an ni po nau pang mani se har sat na tam tak lo paltang ve to ania wangin chu tiang din muna chuan ading ani karinga ka khong aya ka duat zual pha sot thin ma se voin chu ngai that lo na tam tak ka nei tlat mai thleng sil turang devin ka oma som puya chu a tois room a tois lo wa khal ri turin ka tia room a lu ve le chuan room lampan vatin ka va en thlata a chu taka thil mu chuan min rap tak zetani som puya ma chuan mei che pakhat samtla nuang mai hi alo ui pui thut vung maya som puya tois kha lai chu en vunga somala chuan khaltir ve tum hian a tois te chu pe ka lo tuma chu nu chuan alu thingin asam te chu aleng suawa chu lomin som puya chu anui le hek thin nau pangril ru thiang hlim ti taka hlauna chang po a hrelo som puyan a tois khalnin to ho paidar te chu thar sak le zawina pele thina som puya po in lo la in tui takina khal vele mai zelbok chutia ka en reng lai chuan kalam lo hoi thutin min ron kok ta vu mai chu ka hit chuak mupa ka fa pa po ngai tu lek lovin po na ka tan chuak ngala kota chuan dingin
sompuya chu lo chuak turin ka aw ta top mai ani ani po reilo te alo chuak vele maya alaron nui ver le ngal in chunga chuan lut ngam mai to hek lo le boite school lo ban ma chu po na kan tareng ringot mai ani khanu kha asamina mela hlia tlata wangin a mel chu ka mu theilo ma se apian mangka en khan pisiamia ang katilutuk he in nei tunu masa kha ka hlau e mai ke chu he tiringot chuan om chun zampo ka ngam to chia lo ti in min hril ta kan om puinu thil min hril chu ka ngai tua zui wanga he in hi afa pa ina lu lo mio wangin pisiami thla hi ala chol theilo wani karing ta zana lo thlenga engma kan tong zui lem lo ma se heti renga boy ai chuan ti in pisiami fapa chu ka phona kan har sat na te chu hrilin atu ka local mai turin ka ngen ta topa midang hriat lem lovin kan bial tu pastor po ka be pop boka zing ka tho chuan daruk chawalani ma se kan kong ka kik thom ka hrengal pang mai pisiami fapa le kan pastor chu an lo ni reng maya an lo thleng ma hle mai lo lu ro tin ka lo be sok soka thingpui kan lumange lo thu ro tin thingpui ka lum ngal bok ka thingpui lum chung chuan kan pastor chuan kan in chung vel chu fangkualin a thlek le vung thin pisiami fapa po abang chuang lo thingpui kan in lai chuan pastor chuan hei I in lua hi eng rave moni tak chuan na lua ni hi mole then thiang hlim na kan nei don nia atia pisiami fapa jok chu zakmel deuh tak hian a lo thu ve a chu kan pastor in a hmu chuan tlangwan zak du su he in a cheng hi inu ani lo inu anga tharau sual lo in lar mai ani hi inu chu ni tak se I hlima I lom phot chuan cholna hmun apan dai toang thingpui in zovila kan ti tur ang chu ti vat te ang u naupangin an hriat ve khera tu lem love ti in a soidap tapa thingpui kan in zo chuan kan pastor chuan khaile tong trai rual nei nei ang u ti khan in pani khan inom na hmuna khan lo tong trai ula ke in tong trai pa in chung dang kan fangkualanga ka thian thiang hlim don ani ti in min hrila kan pastor soyang chuan kan ti ta reife kan tong trai to a cham tur po kan hre to lo pisiami fapa nen chuan ngoi karin kan mit kan ching top to a chuti lain kan pastor chu ala tui mel khop mai a top thei to don love mo kan ti hnuwa leile wana lalber lal isua mingin thu ka pe che he ina hian voi khat ma lo in lar to suang che ti ina to pa khar ta chu vele in chu anging loya ka fa patrap bai thom ka hrengal bok kan zawa in ruma kan tlan lut wata boitei po alo har to a anaw chu kuin alo in sut ve liama boite enge ni ta ka ti chuan pitar pakhat mai chuar deuh hian sompui nen hian min ron rek thuta ma se inang hin vak rual khana bo dai tin min hrila kan pastor chuan a tha to e tu na china chuan in boi to lowang akal bo to e ti in min hril ta keipo ka tho aveng huai mai hemini atang hian boina kan nei zui to lova hlim takin kan om ta ni hemi zinga kan pastor ho tur hian thilpoi mo deuh min hrila tu nu thleng po in kanun nar kai tu alani tarengani kan pastor thu min hril chu hei hiani rang huai te hian mihring puitling to ai chuan naupang rilru thiang hlim jok te hi an bitum fo thina chu naupang mang chuan an chung te le an thian tha te thlenga ti boyan tum thin naupang an du viau chan hi ka hremai bik lova ma se an rilru a thiang hlim wang hi ani berin ka ria hei hi chu ka chiang ram huai hovin naupang jok an duang chi a hian pathian po hian a du ani a chan chu an rilru a thiang hlim wangin isoidanin kharam huai khan sompuya toys khalpei to lo kha charin na pele thina a khal vele mai thin ti tro chu tak chu ani ka soitum ber chu mun sang rong bolin ka kalkual ve to a drugs addict te zungol veite ma ni in zuar thin te an tam mai
mi chi sang bula rong kalo bol to a lali suan a hmangai che sin kan ti hian mi tuitla zoi in min lo dong song thin ma se mi pa ngai le mi fel zo ka ngai te le ko thana mi poimo tak te bula kan soi chuan nui vur pa in kalome an ti lo le nangpo an ti liam puat thin mathaya bung som paria chang thuma tanga chang lia chuan heti hian a in ziaka ti tak mevin ka ti a cheu in lam le ta naupang te ang in lo ni lo chuan van rama in lut top lovang chuti chuan tu po he naupang te anga in ngai tlom piang chu mi chu van rama chuan a ro pui berang ti in a in ziaka naupang te angin ril ru thiang him nei tumila kan pathian thu hriat to te hi kan hriat to hnu ti mai lovin lom takin athara pom dan zir ze lila kan rama christian te hian kan va hlok pui don em ani lo chuan ma ni tha le fel kan in titul tulanga dikbera kan in ngayanga kan baibulin chia khon tu te le no chi zuar tu te chuan pathian raman lu khal don chewani hi atiang khan tumlo devin hrem hun lama kan liam puat mayang ti in min liam san ta ni